phong mi le thu rau he thon thu hi mizo tong te pon le ka bua an chu in zirtir nei thatak ani awangin nopang hoin andu em thin ani tulang alo chia tanange ni khat chu phong mi pakhathi ni sat boya chozongin lawakul meya ni sat wang chua tui halu tuk chuan tuin tura zong ta a zong kol na lama chuan chaw to hle mai ani naki na chuan wa nei thak takin tui om na hi am lo maya tui in tum chuan nim na lonin nim na chu azo ta zela chuti azo la chuan van dui thak takin atol ta thut mai ani chuti atol ta chu tui om na chu na tla ta abula thingkung fumek thu ro chuan alo mu lo chuan chu phong hir chu tuya chuan atla hlum mai don ani phong hir chu mong ang te em ya thu ro ngil nei tak chuan lo muin tran pui atum ta abul na ya na chu la im phong hir buai le hlau thong taka omna chuanin na thelte chu azuk thak thla phong hir chu na omna lam panga chuanin lo phei zelin na chuan alon kai ta na chuan hun him lama alen phei zela him takin phong hir lungai tak mai chu a chu thei pha ta ani naki na anu de loka chuan rampel mi te lokalin thuro omna chuan len an lo the phei ta thuro ngil nei tak chu an man ta ani phong hir chuan in tran pui dan turangai tu ve ta eng thil nge lo thleng ta le phong hir chuan thuro man tu te chu an ke chuan a se sak shepin na an til tuk chuan thuro omna thuro an man na len chu an thlau pha ta thuro chu him takin a thlo chu thei pha ta ani azir tir thil tha ti chuan thil thadang a hring chuak thin kan lo theu don nia kalome